nei na hi mihring ten na thil poimo tak pakhat chu ani a ramsang le ramsang sanga po hian in nei dan mak le dangdai tak tak te alo om nual mea tun tuma po hian in nei nia thil thling le an thil ti thin mak le dangdai tak tak te kan en ho do na lo hi ho teang ama se bra chuan thing kung ne na in nei na India rama hian thil chin than mak le dangdai tak tak hi atama he thil po hi India ram hun then khata chin thin ni in mai chia maklet tia piang chumi omzia chu an horoscope lama Mars le Saturn chu house number pasari na an hi ani a ke point omzia chu rebik chi alo chu tianga piang ka chu an che noya oma ngain an pasalte an ti ma thin ni in an ngaya chuan chi ti re nan chuan thingkung nen ani nei tir ma support thina ti chuan chu thingkung chu kitin chu thingkung nen chuan anin then tira chumi nuwa midang an nei thei ta chau ani adot lia chuan folaka korea rama hian mun then khata chuan in nei zuwa a thian ten mopa chu a phei khok an phel sak thina ti chuan a ke chu sanga in emo mol mangina mo an vota thin ani he thil an ti chan chu mopa chu loi that zana pa taka a che theina na ti ani a thil dang dai tak chu ani adot lia chuan ar no te Inner Mongolian China a ve thung chuan in nei tur te chuan ar no te pakhat hi an zai hon angaya ti chuan a thin chu an en fi ta thina chu a thin chu a that chuan in nei ni tur vel an ruat fel ta thin ani a thalo ani thung ero chuan nidanga ar no te thin tha an mu ma chu an zai hong ta thin ani khuan o ruat ni si in ar no te hrisel lo lo tong fu thin ta se in nei tur te ti dum he thil hi Scotland a chin thin ani a ta chuan in nei tur te chu bol lo chi sang sanga bual thin ani a ta hian thil ten omlam an mu thei apiang an tel thin ani chumi nu a chuan thingkung ate an tron bet le ta thin ani hetianga bol lo le bal tak chung po anin duwa anin pom thei ani chuan nakin zela po har satna lo tok sela an paltlang thei ngei tur ni in an ngai ani atot le chuan loi that zana puitu he thil po hi thil noi sa thak tak pakhat chu ani ve shim shima African mun then khata chuan in nei zana nupa te chu an che tha theim ti en fi aturin khua a nu upalam de chu duty turin anin tir ta thin ani hemi tan hian nu upalam de te ruat thin ani a nima sela an mi hriat chian te le nidanga alo mu fo te mit mu laya hanbun mol mol mei chu ani za thak lo view thinin rin om tam tak pe hi chuan an lo ve a min lo en pui kha ngai kan ti view in arin omlo nima sela an chin dan thin ani ve miau si a tot lea chuan phei khok zon he thil hi thil nuam le thil hi bom dak ni point alanga mopa chu in a phei khok phel sak thin ani a ti chuan mai cham a thlenin game chu a in tran ta thin ani monu lam chuan tu phei khok chu lo ruk sak an tuma ti chuan mopa lam ve thung chuan lo ven him an tum ta thin ani he thil hi chu vai film vela mu kan lo hmu zeu zeu toin arin oma India rama hian an war ve hle bok ani pe khok kha an ruk sak thei ani chuan man taka an khul chu le angai thina tu chuan a game chu ati hot thar hle thin bok ani fans ram hun then khat ve thunga chuan an in nei zuwa an ei bang noi ta chu toilet a pai thin ani a chu mo nu le mo pa te in dir thin ani in nei nia thil thlenga ta na an nga ler ber chu ani arin om chi alo ten om po aten om reng thin taka tu na ya ro chuan chocolate vela thlak thin ani to a nima sela an da na hi toilet a ani mi wangin eng ang point lo sil fai sela thil in hupor om tak chu ani chiang ani adot lea tan chuan Swedish in nei na lampanga han kal ve thung ila he in nei na hian som ini chuan monu le mopa te chu midangina an lo kiss ani poin mak tivak suang che a chan chu hei hi an lo ti thin dan ani miawa monu chu avela chuan room chunga mi chi om zong zong te chuan mi pa chu
abiang vela te an lo vachuk ta thina tu tiang chin mo nu po chu mipa ho te chuan an lo tuk ve ta thin bok ani tlema kan lo star ve deuh thin te mail tha kan ti deuh hlek te in nei na lo vakal ve chu thil thatak la thil fu tak ani don ni in alang mipa ina meiche nu le pa te bula an fanu nei an vadil thu chu kan lo she photo thinin arin oma nima sela fizi rama thung ero hi chuan an fanu te vanei sak tur hian well tut papek tel thin angai ani chu thil wang tak mai tui hnuaya thin hi ani a thil hmu theilo ero chu ani lova amero chu nupui nei dur chuan tlema taimak ve deuh te po angai arin om adot letan chuan Indonesian in nei na lampang an thil ho vele thung ila Indonesia rama chuan chin dan thin naya ta chuan monu te chu an in chung chu asan phalsak an ni talo thin ani monu thlem chu anan chuan mopa chuan hla pahni khat asak phot angai ta thin ani nipui tam tak ma chu tiama ani chawa han zai ngai tur chu tlema zai thim vak lo tan pe chuan thil hu phur om tak ani ve theina lai te po a omarin om masila du ber ta ne ro chuan kan zai lop lop mai niang chu kan ti hlom marin om tho mai e mai hi anani lofa anin nei na clear uvel te chu ni thum chungin phel phalsak an ni lofa an e ile in po e tam lutuk phalsak an ni lo bok heng ho thli thlai tur hian duty te po anin ruat thin ani ato beratan chuan monu tur kidnap hedil hi alo kachu ti ani a omazia chu man bi atlan ti na ani mei chia te chu kidnap ani ta thina ti chuan a kidnap tu te chuan anin nei pui ta thin ani hedil hi mun changsanga tun thleng hian anna ching thin ani ome a kidnap tu te ina chuan rei tak om puin ta chuan mei che then khatina nei mei tura lo thlim tu te anom thin boka maktak mei chu hetianga an kidnap za somriat le panga lai hi chuan an nei zui ta ani an hlamdana chuan mi pa ina an valu to kha chuan an bol lo to anga ngai ani a hei hi ram te ma lanu fual deuh in tianan gana a te chuan tun thleng hian la practice ani ole khang kha tun truma kan clear ho theite ani a in nei dan maksak tak tak tele an chin than dang dai tak tak te kan en ho theite ani a clear tu te chunga lom thu kan se